Le tas masa khanin image formation image intinge alawin siam dan tur ti ha kan zir chana I enga te spherical mirrors at empting image in siamang ti ha kan soya chuta chon rules pali vel kha kan soi to a han soi na ne so soi ta la rule pali oma chunga te chuan a nge chip chiar de chuan kan soi thei to lovanga se kan share zo nan entinge khang rules song song khana soi kha image lawin siam thei tur khanin rules na sabera chuanin concave mirror oma or convex pole lo ni ro se concave again lo se patang chu concave mirror chuanin principal exists parallel light ray ron kal reng chuanin focus apal tang ti kha rule kan nei tro rule number 1 principal exists parallel light ray ron kal reng chu reflection at hem nu khan reflection at hen nu khan focus principal focus apal rangang ti kha kan rule number 1 kha ni a chuan rule dang om le chu khami opposite chi kham principal focus pal tangin light ray ron kal ta se reflection at hen nuwa a so let le khanin engen ye principal exists parallel in a sot le tang a bounce le kang reflection at hengang principal focus paltanga light ray ron kal re rengim asolet nuwa asolet nuwa principal exists parallel in a letang ti kha rule number 2 kha ni a chen rule number 3 a chuan center of curvature c paltanga light ray ron kal re rengim reflection at hen nuwa a bounce back nuwa khoya nge niang heta sot koido nem heta sot koido nem don lo akong nga ya let le ang kha rule number 3 kha ni a chuan rule number 4 a chuanin he lai hi pole kan ti khan ya pi hemi akil engen yang kan mirror chan ve lai ta kha alai ta kha tro chuan khami ya tak khan lai de ron kal ta se entinge omang kan ti kha asot tang do nem nge a reflect do nem entinge om don om dan tur chu pole pal tanga lai ta ron kal chuan hemi angle angle of incidence kan ti angle I mil chi a khan reflection thingang angle of reflection hi angle of incidence ane tuk chi ang kha rule kan nei te kha alo ni ta ni khang ho rule mang chang kai khanim image engtin nge concave mirror concave mirror engtin nge image alawin siam thin dan voin hianin kan zir don ani enge a rules kha poimo chan kan ti chon image in siam don kan ti kan mi thla thiam em ka shelawa image in siam don kan ti om zia chu light ray pahnih bak tuna ka azir fian hi chuan kan nomo lawa light ray pahnih khang rules ho sang sang kan apply anga chumi kal chuanin principal exists parallel kal chuan focus aron sot let dom khami aron so let dan tur ho rules sang sang kan manga pahnih engel line light ray kha kan jonga an intersect na reflection na thlem hnuwa an ron sot leta an in kha line pahnih an in sut na mun kha image in siam na tur chu ni kan ti don ani lai te kha kan lo man tura nga yang ma sabera chuanin object le image kan soi fia photang object kan ti chuanin he hi tuna kan draw hi spherical mirror apo concave mirror lo ni ta ni darthalang oma darthalang ma i lo ding ta anang ma kha darthalang oma chu darthalang ma chuan i lo dinga in mu theya i thla hlima kha tro i thla hlima kha chu darthalang chunga chuan i mu theya om zia chu nangma kha object ni nangma kha object ni a darthalanga i thla hlimi mu kha image kan ti ni kha lo sha sang object kan ti te image kan ti te khan atak tak zok nangma le adar thlanga langa kha kan soi ti na ni chuanin chu object chu a omna hmuna zirin a image in siam dana kha adang lam ta ni engi omzia ka soi omzia chu a object kha a om na yemo spherical mirror bikin concave mirror mo concave mirror ma khan hek tu na concave mirror chu lo ni ta concave mirror ma hiam a om na idana zirte a om hlat dana zirte hianin a image kha aliana ate theya adang lam theya
chona image in siam na hmuna te po kha adang lam theya chung chu khoi hmuna nge in siam don ti te a image size enge ni don ti te enge a image chu eng ang chi nge ni don a le ding zong om nge a ding chho nge a real nge a virtual nge ti te kha kan zon tur ber chu lo ni chu wangin tuna exam based in lo soi lok taila exam formation of image at lo chhuah reng chuan enge I ai chan na hemi a image draw hi chu eng po ni ro se hemi a image draw hi chu in thian mei don tu na po kan soi mei dona ma se in shape tu ra chu enge in draw cham ti la kha in draw cham chu ama sabera chuan image position in zon nan in draw ti kha shamat ta image khoi ange in siam don khoi lai ange image in siam don khoi lai bera hian nge ti hriat nan khan alem hi in draw ti kha hriat tur a dot le chuanin image size image kha object na khai khin khanin a lian zok nge te zok don ti vel te kha in zong le don ani chon a pathum na chon nature nature a hian class ma sa po ka soi to option pahnih che om real and inverted ani lo chuan virtual and erect hemi pahnih chau hi a chan na om thei oma chuti chung po chon in risk khan trong kam in zirti na moi lo de ne me the ma se a chu le thin tho sia chu van soi te la risk na chang point tha chuang lo emi kamak in shil mi lo pon hemi pahnih chan na dik thei oma chu khadal chu restore a dik na chance kha 50-50 ne draw 50% dik na chance oma a chan ngai nen chlo thina ui om ein tu nan zona lo thei what is the nature of image formed when the object is placed at placed between center of curvature and focus te polo tani object kha center of curvature le focus in kara ta se image kha a image in siama kha nature liang lo ti ta ishami lo ta hemi te pahni che hi chana thei ani chonin real and inverted ani ring chon risk mero virtual ring chon risk mero chung kha ka chan ni chen tu ni kha be kan soi ma sa do ni chu kan soi te kha chiang takin lo chin chiang chuan tuna chuan ama saber tuna mi chu simple la convection and the point ang veka when object is at infinity ta lal tuka soi om na mun soi theilo a khat object ta se chumi main a diagram kan draw dan tu kan soi ma sa ang hey spherical mirror chu kalo draw sa a hei hi ni ta a chuan spherical mirror ta chuan principal exists in drawing principal exists su draw thaliang hetia enge mirror lai tak om phei kha principal exists ani ya ma se hei chun helam hi sei de ka ka chu ain ang tuka lo ngai la chuan image lai tak principal exists na ava pal tanga hi helai data hi pol kan ti a pi chuan ta hi level borain focus focus su khoi mun nge kan ti chuan light gray ron kal hum ta se infinity tangin chung ho zong anin to khom na hmuna chu reflection a thlen nuwa anin to khom na hmuna kha principal focus kha chu class ti lama kan soi fia to tro chuanin focus helai image rang a diagram I draw don chuanin kha bu khatu na tanga I uluk nga la ngai ta ne entry f le p in kar hi 5 cm ni chuan f le c in kar tu na chung ke chu ka measure lo me anga ka draw to panga f le c in kar po hi 5 ani ve tur ani a chan chu hemi te zaw zong hi ain ang kan ti to khatro chuan f le p zaw zong in kar zaw zong f kan ti kha focal length ro chuan p tanga c hi radius of curvature r kan ti kha ni a chuan r equals to 2f or f equals to r by 2 ti formula te po kan soi to khatro a chan chu fp le cf ain tuk che to kha a diagram kan draw lai tang khan kan uluk angai a chan chu kan uluk lo chuan nakina khoi hmuna nge image inform ti te kha enge aswal pal ve theya or a size a diminish a size of image size a te sot image size a lian sot ti te kha a difference a kha duang kan mu thei lo chin chu wangin a ti tang uluk de win diagram kan draw chan chin ang
Kalau ta se C to center of curvature kan soi fia to video masalama in enang in she thiam lo chuan as an lo pon ron zo tang chun object hi infinity a awm chuan in khoyang e image in form enge position ti da kan soi ang he principal focus soi fia nan kan hmang vector infinity tanga line ray ron kal chuan image in form tu chu khoi kan ti chuan infinity tanga te ron kal chuan f a in tok home thin kan ti to tro chu wangin engting e kan soi kha image engting e in siam kan ti thin image in siam kan ti om zia chu light ray pahnih tal a intersect na hmun kha image in siam na ani chuan khoyang e intersect kan ti chuan ta hiam f a ne ani chuan object infinity a when object is that infinity ani chuan position kan soyang khoi hmun ang e image in siam at focus tro chuan enge dot lia size image enge kan ti chuan highly diminished ku image por on ni patalo dot ang chau nin hu khom nei tro chu wangin a size a hi highly diminished kan ti ang ate ama ai khan ate to ama ai khan song te chuan nature of image kan ti chuan image kan soi tong khan adar thalang eng dar thlang pon ro se plain mirror ni amo kha chuan inform khelo mai thema se ka soi fi jok nan dar thlang ma image on inform shim chuan real image kan ti chin tro chuan real image ani chuan aken tel hang nge chu real and inverted real and erect ein kop mai lo real ani chuan inverted chin tapon point size ania image kha le ring join of mi om lo po kan zu mu pho kher lo ma se real image ani chuan inverted chin awangin real and inverted kan ti yang kha zong kha when the object is at infinity chu ani image formation a kan zira chu kan sha thiam em thil har over om lo tro adota kan kal le ang when object is at is beyond c kana kha chuan a english rim chu mai chu in sha thiam tura ngai tai la a english atang in sha thiam lo kha phe chuan a science kha chu boy thang de mai thei beyond c om zia chu center of curvature hem is c pia lama hianin object kha om ta se ti kha tuna enge a image khoyang e in siamang enge size enge nature kan zong le ang position kan zong le do na size kan zong le do na nature kan zong le don khan te khalo chin chiang chuan tuna kan lo ti chinang beyond c ti hian kan joang object ha arrow in kan joang eng poni thei mombati poni theya mishing poni theya ma se circle mirror khale na ngai vi mishing ni tur chuan tro sai te poni theya sai element nge ti khan sai te poni thei ai me cheta om cheng poni ro se tuna chuan all samjonan arrow kan hmangang chuanin rules sang kan nei kha chu in hriat nge ngai ta ni in hriat lo chuanin in buai don rule number 1 ka apply chinang rule number 1 a chuan kha chuan in hriat tu chu kha I object arrow more point ta ka chang khanin draw zel ula a point ta kan ti lo chuan nakina dik lo te lo om le thina point kha ta chang zel in chhuati rang ka ti na re kha kha object kha first rule a chuan light of ray kha parallel to principal axis a local chuan focus a sot le thin kan ti to tro chuan enge second rule kha focus a pal tlang ve thung chuan focus a pal tlang ve thung chuan kan pal tlang tir thalu ko nge khana pal tlang to tro focus a pal tlang ve thung chuanin parallelin principal axis parallelin aron sotlet ve thungang ti kha kan zir to kha om zia chu a parallel chi lo ni mok ka line hi kan draw thalang ti khana parallel to tro
first rule ah chuan principal exists parallel line a kal chuan heta reflection ava so nu hian focus a asot lutang focus rule in reflection a thlengang chuanin principal focus paltlang a light ray ron kal ve thung chuan reflection a thlen hnu khana sot let venga bouncing back anga bounce back anga principal exists parallel in a ron bounce back thungang ti khalon ta ni chuan enge dang kan soile he point a intersect na mun hi image alan na tur chu ni image in siam na tur chu lon ta ni ente kan hriat theiang nakina atak tak pon he concave mirror hi da ta la chumi bula chuan ten bati hi da ta la bati hi da ta la chuan he beyond si kha center kha spherical mirror khan a center of curvature omnei she theita idu chuan chuan chumi pia chuanin bati khada idani phot chuan hei tuna lan danang yam helai vel bora hian lekha var lo da ta la lekha var chatia mem lekha phek screen ni thei to shim plain engemaw lo da ta la he bati lem hi helai ere hena lang don he arrow lem hi chu image formation kan zir om zia chu kan chatia mem ta hena lang don screen a lang don kha kan soi masale lok ani chu ani chuan ani chuan image chu ta hian in siam don ti na lo ni ta ni kha beyond sia object kan da chuan image in form dan tu chu lo ni ta ni enge position a position hi in textbook hanin zia ka soi dan bi ka om du soi tu ni lo in textbook am yang khan exam na chuan in chan nge ngai ti kha lo se ta wala kat ti na chan chu enge tu na poem du chuan beyond f te poi ti thailom hei f ania f pi lama poi ti thai beyond p poi ti thai p pi lama ma se soi dan big te in textbook khana zela khatiang zel khan kan soyang object hi beyond sia chuan image chu a position chu between kan mangang between c and f c le f in kara ain siam a chiang reng tro hei c tan nia tan f ania c le f in kara ain siam enge size han en wang tawra size ko object nge liana image kan ti chuan a san zong hon en tawla object a lian zo ani chuan a size hi diminish ama aina te sot ti khan kan ziak theiang chuan a dot le a chuan nature kan soi to kha chi ni chi om thei real and inverted le virtual and erect chi om thei image khoilama ngai in siam helam panga reflecting side lama in siam reflecting surface lama in siam chu wangin nature hi real ani chuan hei alem hian en taula aleting zong in siam dei to ro hei heta tung chau kha heta chuan leting zong lan to chu wangin real and inverted alo ni ta ni chu real pokhin lo la se thiam lo le mai thei ma se alem hun en taula a invert ro aleting zong tin a inverted chu wangin inverted ne in kop thin chu nge real ti pokhana chut let thei chu wangin image nature kha real and inverted alo ni ta ni anex ka ti lenga in tha thiam to thawanga abak zong chu nangma nin lo enanga in lo ti chinanga hre thiam lo in nei chuan min lo zotang tuna chuan object kha c ya ta se center of curvature tak zone tak a hiam object ta se ama ai khan mirror concave mirror kha arom nai sot don ti na ni ta hian ta se image in tin nge in siam kan lo en le don ni chu thil har lo tro c ya kan da chinang rule number 1 le chu kan apply khan akim hal mai zela a chang chuan in thi te po kha ange 3 le 4 te po apply angai ve thina tuna chon 3 apply thelo 3 a chon center of curvature paltlang in ron kal ta se ti khania chu wangin object ber kha ta khan oma wangin a paltlang har sa ringa 1 2 4 kan apply thei du chuan 4 apply ve chin chim shimang number 1 ama separate chu kan apply le photang principal exists parallel in ka line parallel to lo thina
parallel ngay là ngay đầu đâu bằng mình cần draw được đó cho image inform là thế đang đâm về thầy đấy chỉ nào parallel được đó rồi number of first rule khá cần phải chiang to parallel cái chuan principal focus sa sot le chin kan ti to kha focus lo do kan lu ti ra principal focus reflection nuwa to reflection of thlenga hian reflection of thlenga chuan principal focus asot le so rule number 4 khan eng tinge ti kha so kan line hi toy do mai the kan extend lo nge tu ka sam the lo ve a ni kan mang lo khang pot sei do lo khang chuanin rule number 4 a chuan Paul paltangin line ron kal ta se Paul paltangin line ron kal ta se a angle ang chia hianin I a ron kal le ang helai angle ai ang chia hi a hnoi lama hen a siam ang ti khalom ta ni ka siam dika ngem mình chia đầu thì vá thì hắn này lúc tụ đầu nan cần đầu jo lộc đấy mình hắn en ta wula he ta hianin first rule kha kan apply ta principle exists parallel line ray kal khanin aron sot let le hi aron sot let le ko principal focus pal tangin aron sot let ta chuan fourth rule dei kan apply ta ni he laya again yang pola line ray fakal chuan angle I le angle R hemi angle ang chi hian an hnoya kaw le nga helai zaw zong e hemi pani zaw zong ni mo chuan a kaw le chi chuanin line hi rod intersect le ta chini khoya nge helai hen meet cha ta ne khami ein meet na kha image chen siam na lai chu alo ni le ta ne chuan ta chuanin enge ni yang opposition kan so yang object hi c ya chuan a position chu khoya nge image position chu c ya bok amniam size lo en le ta size alian sot nge te sot kan ti chuan a ngai ren en me po khona shet ro chuanin nature a chuanin ama ang tho khan hei inverted ni chuan helam pang sai ta in siam boka real and inverted kan ti kha alo ni le ta ni kha when class kan zero thei chun le ta mai se abak zong when the object is between C and F when the object is at F when the object is between P and F kha nang manin lo chiaranga page number 7 uses of concave mirrors thleng te po khan thiam har lova in lo enanga next class image formation at convex image formed by convex mirror ti kham zir vele thunga thiam lo in de chuan zo thei reng ka ni zong khani lo se thank you